3.2 number 5 HCF le LCM zan tur tho ni ta hian polynomial pathum fx gx le hx kan neya amma mi tenen cho dan danglam lawa mara chu polynomials pathum om don wangin HCF le LCM kan lak don huna kan fim khurungai thung dona hetiang chia hian LCM formula kha man thelo ti hriat buk tur ni polynomials tin te hi kan factorize na sale photang amma chaber fx a 2x cube minus 128 kan neya ta hian formula apply ngal the ni lawa split thei pon ni lawa tram ni la kan i wain chuan ti thei dan ma saber chu common kan la dona ni emite pan hian 2 in a divide thei ve wangin 2 common a kan la 2 tan x cube chi bang tonga hi panin 264 ni ta ni ti chuan bracket chunga hian formula kan apply dona nga x cube ani wangin hei n cube amoni ani ve nga ya hei ngun te kan ngai to chuan 4 cube ani 4 into 4 into 4 4 4 are 16 ania 16 4 are 64 ani wangin 64 a hian 4 cube kan mang tong ti chuan bracket chung hi x cube minus y cube 4 min lo om ta y aya 4 kan mang tong vi don ni ti chuan x cube minus y cube formula kan thriat to chuan mi formula hin kan rem don nga x tho khala nia ol samme me ma y omna hian 4 om zel don tin ani me chumi chu ma sabera x minus y ni chuan x minus 4 ani tonga chuan y square or x square tur chu tami x square kan i vai ni x square tho kan la nga plus xy x le y multiply tur x le 4 multiply tur x le 4 multiply hi x4 ni lovin 4x ti tur ni ti chuan plus y square chu 4 square ne 4 square chu 16 ti kan thriat cha wangin ti kan direct mayang kan thriat da tur pakhat chu hemi x cube minus y cube le x cube plus y cube formula kan expand hian tila hian quadratic polynomial a chhok dona hi splitting the middle term in a chaw the to lo ti hriat tur ni enter tan 16 oma multiply 16 chhok tur bela 4 chhok tur chu aboi thlau tuk chu bang ti huan da tap tur ani chuna dut le polynomial panni na gx kan la lenga x square minus 9x plus 23 ania hi chu quadratic polynomial pa ngai ni wangin kan factorize ang splitting the middle term in pathum ma hai tan 23 oma plus ania tan 9 om boka multiply 23 chhok tur bela 9 chhok tur chuan kan number a minus ve man tur tina multiply 23 chhok tur bela 9 chhok tur chuan kan number a minus ve kan dang chu 5 le 4 ani ti chuan minus 5 minus 4 in kan split ta ti chuan ma sa pani x square minus 5x le 4x plus 20 tan common kan le mai don ani ti kuan kanan chok thla to ba x minus 5x minus 4 lo chole ta hilai bor factorize ani chu video dang kan siam to wangin na thiam lo le na thing lo kanan chuan kan do le mai don ni a to pera hx kan chok lenga hx a hian x square minus 16 kan neya h square ania h square kan chan tir ve nga ya 16 chu 4 square ni wangin 16 omna hian 4 square kan da deng x square minus 4 square ni tonga tikon a square minus b square kan apply nga chu chuan a plus b masa zok plus ananung zok into amasa zok minus ananung zok ti chang khun ta le ti chuan polynomial pathum fx le gx le hx te kan lo factorize vecta heta atto bera kan chaw chu te theu atang hian common kan zong le don ta ni therefore hcf equal to kan tinga achung bera in bracket pona true oma antang entaila bracket pona number pakhat ma om ve lawa
chu vai common lo ti na ni phot chun ta hin x minus 4 oma gx atangin x minus 4 oma hx atangin x minus 4 oma x minus 4 hi a veka wangin a common ti na ni le phot ta chun polynomial helai factor dang ho chu common pakhat ma to lo ta ni chu mi ni chuan HCF to x minus 4 hi lo ni ta ni chun LCM kan le do na sei to angin polynomial hi pahnih aya tam to wangin khat ni thum polynomial pahnih aya tam a reng chuan LCM formula kan nei kha a man thei lawa chu wangin formula mang lo chi khan chawng aya bracket pon kan en ma sanga bracket pon an china kan sei tong khan tan chu oma mun dang om ve mi lo ma ro chu a common do pon lak thawng ai wangin tan chu kan lang chuan bracket chu mi ho jinga x minus 4 hi common ti kan re chiang sa to ti chuan indu chuan x minus 4 zong hi chin che taw la ti hian heng kan chin chi ho aya hian x minus 4 kan la to LCM are re khan common atangin power number kan langa common lo po anu ala le tur kan tia chumi ni chuan heta kan la lak bang zong hi zile vek tur ani ti chuan chung ber atangin x squared plus 4x plus 16 ala oma gx atang hian x minus 5 kan dala lo boka chuan a hnoi ber atangin x plus 4 le ta heng te hi kan LCM tur te chu an lo ni ta ani kan sei tong khan polynomial li pathum po sela ti hina than thewin kan factorize anga kan chokanga a topa HCF le LCM khalak mai tur ania a har cha chong lo nangin tlemin a thui ve de thin ani